tunchuma chuan kumsom nga chuang aral to nu poa American mi puiten ala thaingil thailo tol thatu mel chanun rong te an soi chanchin kan ngai thlau le do dani Chester weather hi November ni somni pali kumsang khasakwa sumthum pariata Nebraska apyanga Lincoln khopuya Australia nani Saratoga Elementary School Junior High Kalin Lincoln High School akalleya ano panlai changhian amizia danglam han soitur omlova anule patenen anin po in a unaw paruktenen po anin komnge tlang hle a rolthar ani in apa chuan rheumatoid arthritis natna anaya hetiang natna hi ru se natna chikhataniya ru chukto na kan tiang te po aniang chu he natna veite hian an taksalama natna nasatak tuarin heng hunlai kumsang khazakwa sumnga chho hian arthritis natna enkol dan hi an lamu chuak lawa anatna wa hian apa hian na athok hlei theilawa sumlak lo na dang an nei lo wangin anu chuan lo theilovin waitress na atho anga yani an chung kwa chuan na men lovin sumle pa ya har satna an tok chhauta a Charles hian apian tera changin akelama har satna atoka mase no pangdang ti thei chu ative thei vek thau akebaya wang chuan no pangdang te chuan an musitin nuiza siam nan an mangfo maya hei baka hian adang a ok dew wangin nuiso a lo chin le bok mase hengthil hian ati boilo thu asoya arun puitling deuh dewa amang rol ain thashuya nga ti a she chhauta a rol tharani chuan gym class te kalin achak zia ti lan hun cha nein arwal puite laka chuan a in luling chan hle maya an skula chuan mi ti waiching ber ani chhauchan ta ani a chan chatak pakhat chuan Charles chu mi fel tak ani rwalin mi zashan hlak a thinrim chuan nun rong le poisak nei lo ni in asoya zepahni nei zefel tak le zeboro tak nei ni in asoya ni kholaya arwal pui a aya mel chazok le thom no inbel na zoka mo de chuan ti za dan ngot angai to china no pangfel le zoi oi tak ne chengkha rol thar thaza kudram le poisak nei lawa arun chhuak ta ani nu le patam tak chuan an fa te chena tan po an du lovin an ma ni ngei poin an hlawa report chen khata phei chuan chasanu le pa te ngei poin a upatul tula an chi ru hle ni in an soiboka engtiklai po hian boina ma chon in pe ran hian a ome muti mai turani ya time bom pok mai tur hi ang berni in ama che tu te chuan an soibokani mituro takne ma se umsang khasakwa somnga parukhan a mangai ma saber Carl an Fogatenen anin tonga a chian chatak bob chuan abial nu Carly u Barbara chu hun engemaw chen alo date ve to nge nge ya heta chang hian kumsom pathuma upa Carly le kumsom pariata upa Charles chu anin tong ta ani heng hun lai hi chuan ril ru po alo la changkang lo deuh nge ni Charles le Carly tekum in thawlu tuk po chu mi makti a hlo hle maya tha engemaw za anin zui nu chuan Charles chuan a chil ta hleya abial nu chu kar khalte zirtirin ama hun atan te chuan thuron te apave china kar khal anjirna hi Charles pa karni in tlai khat Charles ho chu akho sakdan an ngai thei to lo wangin ama a inrel bo sang turin ina chang chuan an chho tirta a kalna tur dang nei heklo apa kar ata angmaya a cheibol le a chian te na chuan are kwalta vel mai mai ani mase relote nuwa chuan nate muve in newspaper warehouse na ya na chete a muve ya chunchola te chuan Carly te skula chuan Carly avatlo china mase relote nuwa ana achanga bangin bolhlo paina chuan na amuzui ve ya lo atam lem lo nen sumle pailama ain dai hlei theilawa asum ma mo na asan ema wangin sum mu na turdang angai to ta a bankrok te le nuna chan hial theina ro manna asyam ta ani November ni somthum kumsang kha zakwa somnga pasari zana chuan Charles chuan ati chenang thovin a hun a manga amai ro chu service station atlo rum chuan ron khoi tur lei atum ta a mase poisa anei lo wangin service station attendant hena chuan aba alei adil ta a mase attendant chuan alo phal lo na samaya Charles chu thinrim tak chungin achhuaka
mase chu atopna ani hau lo a shotgun nen chuan dora chuan let le in attendant Robert Cover chu atin taran maya an poisa bo ma chang chuan dollar za phor turin atia Robert chuan poisa chu apea mase Charles chuan Robert chu akara lutirin a kidnap zuita ani khodai fe ma tlampuin kara chang chuan an chhuaka Charles chuan achelai chuan tinin Robert chuan alo belet veya anin chai fe nuwa chuan Charles chuan Robert chu zalrai khopin a hliam ta a selaya hemzuin a that zuita ani athil swati hi shiat puitu anum miao lo wangin zalen takin atwa leng le ta a January ni somni pakhat kumsang kha zakwa somnga pariat aronin her chhuaka Charles chu Carly te na chuan kalin anu le pa hne na chuan Carly mu adu thu asoya mase Carly nu le pa chuan an lo rem te lo na samaya an fanula ka chang chuan in thiar fi hlim turin an lo chit le zek maya Charles thin rim in sum zo lo chuan abial nu le pa the chu kaplomin Carly naw kumhni le ka upa pu chu rong takin atha zoya anin hnunglama chuan an ruang chu ada chazui nge ani reilote ya Carly chu an ina a howa Charles chuan athilti zongzong chu ashil ta vek maya maktak main Carly chuan Charles thu soi chu angai thaliam maya engte wala angai lawa police ne na akalawa Charles po achen pha heklo chu hnekin Carly te na chuan ni ngomaza an khosa dun zuya mase reipo no manchen ma in Carly pi chuan ngai thatlo na lian tak na in police te abezoya api in police ashilti an shat vele chuan an thom no siam soksokin in chu an chwa san zui ngalani Carly chuan an chung te ina omshi arotta a ti chuan an in changa mel hlalote Bennett Nebraska khwa an chung te August Mayor kumsomsari upa che naina chuan an kalta a atira chuan Charles chu August le awi vul chunga chuan a challe maya mase in mu thiam lo na an nei wange ni don ni August chu a that le tamaya an chena po chu an chwa san zui le ta ani an kar chuan anin khal chuak le ta a mase an kal ko nga chuan an motor chu chirduma atang tlat maya July Borvel chu police duty tamna mun ania an motor chu nu che in ke in khwa chu chwa san tumin an kal tangat ngat maya konga an kal lai chuan Robert Jensen le Carol King te chuan Charles le Carly te chu an hmuwa an kara chuan phurve in an mi phur te chu engang mi nge an ni ti reng an she silawa thok le khata chuan Charles chuan Robert chu selaya wawin Bennett khwa a storm cellar hlui an hlui hlon towa chuan kalpui turin atia an thleng che atia chuan Charles chuan dim doina tel hau lovin Robert chu akap le tamaya Carol chu reilote chung nungdama zo in pong swal atum te ya mase Carol chuan lo swal le tin adu lo hle maya Charles thin rim chuan akap hlum vele ta ani Jensen a kar mang chuan poi khoina mun chu an tlan chhia san le ta a Lincoln Nebraska khopera chuan kalin si lower ward a ina chuan an lu druwa lower hi an khwa a mi hausa le chalang tak maya niya anom pui lilian chu thatin lower le anu pui lo ho hun chu an ngak taran maya anu pui chu an be sei lo tak maya in a thlen masak zo ka wangin an lo ka phlum le mi a lower a in a thlen chuan ani po chu ka phlum zoin akar an ruk sak ba ka an ina chang chuan thlero tam tak an ruk sak boka Nebraska chu an chwa san zui ta wangwang ani police in lower te chung ko chanchin an sha chuan an chui zui ngal thoya chui zui an ni ti chausan an sha chuan kar dang nei dan angai toilet ta a ti chuan sumdonga zinkwa chin Marley Collision chu akara amuthil lain an swam le ta a ka phlum zuin akara chuan an chuang lo zuya karti nun an tum chuan anung thei reng reng lo maya baika rontlan pa pakhat chuan pui an ngai le ngai lo azota Charles chuan chu pa chu selaya tinin awau zui le ta ngala heti lai tak hian sheriff pakhat chuan arun mufu ta hlau maya Carly chuan lo mufu in sheriff an hena chuan tlanin min tha atum atita dai maya heti lai tak hian Charles chu awane wang kan ti don nge akar chu atinung thei ta hlau maya
chaktak le vung tak chuan atan chuak ta phuta mase sheriff chuan zoin backup team lam nen chuan walbe ni in a car windshield chu an kap ta a Charles chu dar thalang ke chuan a hliam no lawangin thesen tam taka hlawa en ko na dong lawa thesen tam tak hlawa thi ai chuan ti in police ten hena chuan a in pe zuita ani court a chuan thu boy chai ani ta thwaya atira chuan Charles chuan Carly chuan poi a khoi ve lo thu le thiam lo na anei lo thu asoya mase hunakal zela Carly nen chuan an poi khoi an za teng thu asoita a Carly ve thung chuan Charles Khan ti luina le wau chungin abula omlui tirni in asoya a thu lo anga umatumani chuan a chung te zongjong a tha tur thu in awawa Carly chuan a chung te kha an pahnia an tlan khan an thidai to ti a shelo ni in an soibokani mase athu soi hi thu nei tulam chuan an oilo hle maya du tak tak ni se chawsala ka chang khan tlan chuana hun rem chang ane zia an soya Charles nen chuan an swaldan an reng thu an soya ni meni somni pathum kumsang khazakwa somnga pariata chuan Charles chu Robert Jensen atha awangin thiamlo chan tirania Jensen a kopui Carol kha Carly tha ani ati mewa wangin Jensen a atha awang chau chuan thu boy siam sak ania ti hlum tur thu tuk na siam ani awangin midang atha te wang khan thu boy dang an siam sak talawani Juni somni panga kumsang khazakwa sumnga pakwa chuan electric chair ati hlum anita a apa le kha thona chuan in thiam lo na anei lo thu le a hun top do na khan abial nu Carly nen khan hun nuam tak an man thu asoya hun reilo te chungin heitle rol le rol thar in kofu kan ti don nge in kofu lo lu tuk zok hian mi som pakhat nun na an lak sak ter maya Carly phei chu kumsom pali chau alania ani ero kumatin lo wangin ti tura achung thu rel thei ani lawa dam chung lungin tang turati ania parola achwa ma hian kumsom pasari jela a huna manga jela changa achwa nu in Pansing Michigana danang takin a ming thak sak ania zalen takin a hun a mangzoyani